A fanu ka ni lo mo hoi om lo lutuk fiam thuna chi ani mia lovania mengi chuan alo ti phok sha a in an na poi ni reng reng hleinim kanu nen hian in ang dei sok ma se inu ni bok si lova a poi khop mai zingi chuan ati somzat nu zui lo lutin an thil sui chu shom po chuan om lova boi I kum te pon a phu ve to boka company lama hian I hun I man chho ve a tha in ka hria ti in a fanu chu lo shil nu keite chuan company chungchang engma ka hre ve si lova u hwa an a en kol tha thawa a tha ni mai lom ni alo ti wat ma se ro chun tu tur ini hi ole ani chuan general manager level a tol minom tir ngal ro o ole marketing department in an mamo thawalom mengi hian apui don chenia engwangin enga tinge lo tho ve ngotanga ala nau panga mi ompui ni kumhlun tir rongot mai chu alaina tomalom anu tu thluk na chuan zingi chu atilom lo hle khosik sang tak ane wangin mengi chu atlu chepa wa ana lo chelman khosik sang lutuk te sia om turin supte alo siam saka nuzu in company ya na pek atum chungchang te chu asuya ma se zingi hnuaya tho chu au phur hle a adu thu sama chuan chu in chung chu chhuah san thuai thuai a chak ani wa hne na po chuan chu asoi nge nge chuti lain zingi khan Mr. Pakakha chetlawat vat tur chuan anorta a office a ana thona te chuan local chilin nang hian ipa po hi min ngai sak to lawamo ti in alovin ngal vak vak mi house blanket ang te chuan alo la pu zuya a beng shep mai a tho pui te po chuan an lo thir thap si a mengi zaklu tuk chuan pona in bia ang ti in a kai son ngal noi nga chu ka nei lo milo mu to su ati po chuan ba ka nga emalum kanun na hialin atwar mayang ti in alo la dil chang chang hei cha hi ka nei cheng sang riat ibarul na ni mangdon nia local lok te thil sui le lok te ang na tho ka ngai lom thiam takin apa chuan ni khu shelo chuan a siam zui alo har le chuan apa chu ruide vin alo ho a singi chu kholin poisa a thun fel to thu alo shil nuzui po in mengi hi avare ve a alo la holo vem ni ti in nuviki chu azota holo enga tinge moni ti in alo chang ifanu ni sia iwangai saklo ve ati chuan ti tur poi mo nei nyang alo ho che pang alo ti ringota in tho kho sia alo ho tur te mu em nuzu in ati chuan ka ngai ven lo shim shim ka hna po ni hlei nem ti in zingi chuan alo chang muk mengi chu ruma chuan kal nan tlat ani a pa enga nge hetia min ti zingina ti tir che ni mo kanu po in min ngai to ang ka hodu ania ati lai chuan apa chuan lo nam thlopapin inu hian angai sak lo che lulu lo khan felta khan om mai mai ro ti in a chwa san le tadaya ma se nuzui le hwa te chuan mengi chanchin chu ngai ven zelin company a apa in alo an khum chiam nuwa a chuak chu alo let le to lo ti te chu an sheta a in pa chu beti enge mengi chanchin chu ti in nuviki chu an khol tir ta ni apa rui khan kongka chu kallo chuan a chuak palta hlo maya mengi chu amuthil hlan chu in tlan chhuwa atuma anu in alo khoria chuan apa chu lo har le ro si ma se a rui em awang chuan a cha thlazui phone alak thei tak lova chuan kanu apa bula omalom ngai to su atlai to boxia anu hil to nyang zingi chuan alo tivata poisa khel ching rova lutukani so him lo ani anu inati chuan office athil thleng chu ishave lowem ni wa chuan alo ti ve bok company a kom lo shim shim alom zingi chuan alo ti ve tlata athiam lo ani lo chu kan khol le ange ti in nuviki chuan a khol le a mengi chuan alo lata apa in akit nap thu le zingi ti tir ani thu te awom na chia shat lo wangin puitur te chuan alo ngen ngal ma se apa kha lo tho le in aron zui te si a an thom te po chu shriwek ma se zingi tem buaina an to the wang chuan apa bula ome engkema tha atita zaya ma se a hmela chuan azam hle ti le anim biak laia makti hmel lau thong hmel te aput awang khan wa te chuan an ring thei tlat lo
Chuta secretary chuan CCTV footage atangin apa chuan mengi chu nikho shelawa chiamin a hruai bo ti te chu alo hrilta a zong tur chuan nuzui ho chuan an thok chhuak ve ngal apa chu hlavin mengi po kongpuya chuan atlan cheta chiama ma se alo phale tho si lau thong taka a lai chuan chan chhuak turo pui hwa a alo langta apa chu alo tlo thlutopa pa fa inkar thilani hi engtin ma ka tilo lawin rol ve chu ti in alo phangal char chara ama ina tluani tiala ti zui ma se secretary chu police station na washwai turin hwa chuan a hril thawa nuviki in rangzetin an pa chu alo haw ngal zai ma se Mr. Pa ka account na chuan cheng noi nga transfer ani thu le a petu po zingi ani thu thleng chuan an lo chui chuak vek to heng thilai hian inrol na hi nei em ni ti in anu le hwa te chuan an lo zot ngal nu ka khungai emalum an har sa sia poisa alo dil reng box sia ka puk tir ta ni kha alo ti zaya ani chuan engtin nge ka panian hian voi tam tak inin biak thei mingi chuan alo ti ve tlat soitur mai a hria to lo lai chuan keiman ka khol tir ani kha a poisa a puk tir sia ka dil let tir ani kha ti in nuviki chuan alo chan lewat an pa la chuan pek le chu alo phal zong lo maya ama kha ni khamiswal chu ka ti swala te min pu dai chule kan pani in kan tor tur ani ti in zingi chu alo kok tu sak sak mai an nu chuan lo dangin anin chei boina lama chuan motor lo tlan thutin nuviki chu alo su thuta top mai ani kha lo tina su o kan fanu ni kha ti in an pa lo kun nai chu alo shil supa ni kho shelo chuan zui damdo ina shwain driver kha arui hle lo ni a mengi wang ani zanlaya kongpuya te atlan vela zingi chuan alo la ti sham khati khan mi ri ru ha nak lain lowa mo pu phe tum su tin wa chuan a thlawang chwalo hau saka nuviki chuan thisen a hlok tam em awangin pekbel alo ngai te tlak mai blood type O ani boxi mengi ero B ani dei boxi a hospitalin blood stock sa an lo nei boxi lo zingi chuan inu nu na chan him iduni chuan thingthi in min dila type O ve tho kani a kalopi mai don nia alo ti ham wa chuan lo dana tuma itima amani ti ina khak bok kathisen ani a alo thlonin alwang rol tur ani hleinem a hlusin alo ti vin hlar mai anu dam nan chuan mengi chuan ti she anei lem lova thingthit po chuan nia lo ma se nu zui po chuan lo dang ve in kan chung ko ompui ani a atul chuan ipi ve mai tur alom alo ti ma se ompui mai chawan ni hi thisen hlusia hi inshelovem ni zingi chuan alo ti por viau tak na in anu em chu anyal ngam le talawa blood a in milem tia an test non lai chuan Mr. Park chuan zingi chu alo mu falta a ka fanu ipa ka ni hi awatita himolem ni do soisu mengi hi alom in fanu dik tak chu ti in alo du lo hle kumsom ni lam ta khan inu in athak thleng chewalom ati po in chhuakro ani lo chuan ka pe chhuat ti rang che alo ti le a enla type O hi inu blood type thosin dot ka soilo apa chuan khurse iso hin alo ti ve zel si ke hi wa group ro chun tu tur an fanu kani in fanu kani lo nangni ompui mai fa ni hi ka du love alo ti fak faka nurse alo luta ka chuan ti sen po chu apele du talawa apa jok chuan alo pe an thi sen chu alo in mil vek chu lo ni in nuzui te chuan zingin thi sen apea chuan an ngai hloma a che dana wang khan mengi te na chuan hrethiam tur te chuan angin sakhial wa ero chuan zingi type O ani chu mak ati deuh tlat mai nuzui la type A ni a apasal thita kha AB ni boxi an fa chu type A emo B emo AB ni tur ani a in fa dik tak te hi alo ni lo te hi ani ring lo mo ati chuak ta phong mai oi om lo lutuk a pian hlema tanga enkol selian tu ka ni hi ti in nuzui chuan alo ring hlel phal tlat lova ma se hwa chuan chu thil chu chui chian atum ta a zingi chu hwa chung ko fanu alo ni lo ani chuan
ani kher angai don lo tlat ami zia hi adu song ani lova anu zu in nei tura angin tlata wangin a hnial hria mai chau zo kani tuna chuan nu viki din hun pho in zia omlam apan veta a medical bill chungchanga chuan lungai lo turin wa chuan mengi chu a hril nakina apungin minna ru mai don ya ti in a fiam sawa mengi alo lai hle taktakin zingi ru mai vakalanga asamzai va charla min pedon nia ti in alo ngien ta nuzui fanu ani iring lovem ni DNA test ri tumani mo manchua ini vei chuan inin lei chin na a chefek theiania lau thong deuh chuan alo zotlet apoilo tun hi hun chani ti in wa chuan a chang remchang masabera mengi chu zingru ma chuan avakalta asam chu alo khui tir le ngei khui swal pal ang deuh chuan omin asam sai then khat chu sam khuya chuan atang ta iwa han khui thiam lo tak analutuk khui keiman ka khui mayang sam khui khada la chhuak ro alo ti twara asam tang chu bulhlo bo ma chuan a pai zui anu chuan mengi chuan bala in wa chu apitani le lama zingi chuan gu chung ko fa pa nen rim lo ra dun ve mekin nupuya nei adu thu te alo shila gu chung ko ro te lo en tirin wa chung kwa ai chuan hausa lo ma ila keini pahni hi kanin ne ani hlo chuan kan ma hun chu eng khopang wa te chuan nupuya tan po anei du tak tak lo chekha nakina chuan amai hian engkim la ro chunanga inwa boral nuwa phe chuan nang chu apmangai box si lo chia a then dei chianga engtin ngei omta kang ti in gu chuan a thlem thuta DNA test report chu alo chuak ta nusui po chu damdoi in lama nuviki shwai tur chuan a thang meka wa chuan avakal chil ngal nuviki omlai nge chuan zingi hi ifanodik takani lo ti in alo shil ta chat mai enge omzia anlo ti ha asam la in kam test tirani ti in test report chu alo mu arin hlel chan te nen asoi vek bok nuzui chu a thong hle kumsom ni chung afanu emotia mangai taka alo enkol thin chu afanu alo ni reng lo ani chuan khonge ka fanu dik takha omta kangle ti in amang ang hle kanu nungai su kanjong chua ke me mang ti in wa chuan alo hem chuti rualin nuviki chu alo hlau thong ruve em thowa ma se ani nen chuan nu fa an ni ti chu an la shelo chople chilin zingi ne na anin hualna chungchanga po chuan adu lawani chuan norlui atum lo thu chu nuzui chuan asoi zui le ngala ani chuan zingi hi engtin nge ni ta ang nuviki chuan alo ti sau shil ngal kher chu tul ka ti lo ka fanu dik tak ka song mu photang ka mu huna chuan ka fanu ni thu hi mi sha ta chuan puanzar chu ka du don chawani zingi po fa ang thawin kala chhun zom mayang chu ti in atum dan te chu a shil ta veka hospital atanga a chuan hu chuan nuviki chuan zingi chu han mu in thil shil tur che kan ei ani ati chuan kanui ni thu bak soi tum le chuang lowang he hun hi rei tak ilo mak to ni ti ro chu wang em ni heta hian sia hlo hnai lo tho ni nang hian kumsom hi liam ta kha min thau thla tu na hian engwangin nge min ti bwai le si nilo kanui nilo heng ka thil nei zong zong te hi kanu min le sak vek ani nang ni hian min pe ve the ngai lowang khatiang thil ka ti na chan chu nuam sataka inun ipan the na na sin atok sui tamangai lo kanu chu zi huai ani kanu chu zu huai ani nang ang mitmai hnung lutuk hi ni lovin poisa ka pe chewanga mengi nen hian hilai hun hi chwa san kha lang cheu in soi lo chuan tu manan shelawang ma se madam le hwa ten an shirak to alom wa khan test report alo kenga alang chiang lutuk blood type atangin an she chwa kani engmoi soi nangma wang vekani chu ithiam lo vekani thisen pek ngai lo ni la chuan min she chhuak lo ni mai tur inu chuan afanu ang chia enkol zui che atum tho asin ma se mi puisha ta ero afanu chu amu huna chuan puanzar atum thung chu po chu ni se ai nang to chuang le nem tunge fanu chu mengi hian ni mo o ni chu le ngal
min posit don lutuk asin. Nu, nang ba ni anga rethei taka ka omvei du lawani chuan min puiro. Mengi hi helai muna chang hian akal bawani phot chuan an fanu ni ti hi an she thei lawanga. A fanu om chun kan zel ani mai. Ole, ka pui don senya. Hua chuan zingi chu kovin, zingi ne na anin hual na chu an ti to thua lau shil. Nuzui fanu dik tak alaw ni lau ti tenen. Kabulai om zel duangem ti in aso sui boka. Nuzui fanu ala ni ringalom baka a fanu dik tak ason mo huna chuan inay thawa ngay doon asin alaw ti a. Lungay su anu chuan min pompui e miyamang. Min du ve thaw ka pomahar savya wem ni. Min pulaw anga ingay naka da bawday ro. Kanu in apom te lau jele kan tlan bawday may doon ya. Hausak na le min tan na ay chuan katlang zog jesin. Jutia anin biak lai chuan anin mo aman jep ti in nuzu in kongka alaw kikar kara. Rangde window kan waya mingi chu abirunghal. Tuthara omim le ti in alaw zot. Kachui meka ti in hua chuan alaw changa. Achat chu zon hu ma chu kariru anuam theilavani. Janjin thara omvele milaw shil levat doon ya ti in chua maya tuma. Mengi phone chu alaw ritatlap mai.